Pen chhuakin Raven chu Wing Tribe mi leh sa a ni tih chu a hre nghal. Mi danglam tak mai an nih thu chu sawiin an pathum chuan a thianna turin a sawm ta daih a. Raven chuan Uncle Orange chu chhuah turin a ti a, mahse rangka chak tui keplung sing khat zet mai leiba a nei avang chuan a chhuah duh lo a ni. Nikawng chuan ruahman a neiin Raven chu sexy tak chuan inchei tirin Chalngala chu a thlem kual vel a, mahse a zei loh em avang chuan a kut chu herh sak vakin a mawngah chuan a tlawh ta pawp mai. A chet dan avang chuan Raven chu a duh zual sauh. Pawnah chuan Harley chuan khuai lian chi thuthawn nana an hman thin chu a master bula kal tura tiin a lo chhuah daih a. Chhung lamah chuan Raven chuan zu chu a intam em avangin luak turin a tlan chhuak ta daih mai. Chutih laiin Chalngala chu Harley-a bulah chuan kalin a jait locket chu khawi atanga a neih nge tih chu a zawt. Harley chuan, Ka naupan tet atanga ka neih tawh a nih hi, a tih zawh rual chuan.